Aw le, ngaithlatute chibai leh vek u le. Hmanlai hian Lalram pakhatah chuan Lal fapa pathumte chu an awm a, a upa ber chu Vincent-a a ni a, a milai chu Hubert-a niin a naupang ber chu Carvin-a a ni a. A upa lam pahnih Vincent-a leh Hubert-a chu Lal inah an awm hman meuh thin lo va, a chhan chu zin veiva leh ramvah nuam an ti em em a, an nuam tih zawng ti tur chuan an kal chhuak reng mai a ni. Chuvangin a naupang ber Carvin-a chauh chu Lal inah chuan awmin nitin a pa bulah a awm chawt thin a. Nikhat chu Lal chu a damlo ta vak mai a, Carvin-a hnenah chuan a ute pahnih chu hmuh a duh thu hrilhin kohsak turin a ngen a. Carvin-a chuan a pa ngenna chu tihhlawhtlin sak ngei a duh a. An awmpui nula hnenah chuan a awm loh chhunga a pa chu lo enkawl turin a ngen a, a ute pahnih zawng tur leh in a hruai haw tumin a kal chhuak ta a ni. Tlang tam tak leh kawr ruam te zawhin kawng thui tak a kal hnu pawhin a ute pahnih chu a la hmu miah lo va, mahse Carvin-a chu beidawng lovin a kal zel tho va. Ramhnuai a kal tlang mek laiin a tawp a tawpah chuan a ute pahnih hla taka an tlan lai chu a va hmu ta hlauh mai a ni. A ute hmuh chuan Carvin-a chu a hlim hle a, a ute chu auvin a ban a vai lauh lo va, mahse anni chuan an lo ngaihsak lovin a au thawm pawh chu hrehawm pawhin an lang lo va, a chhan chu Carvin-a tlan loh zawngin hmanhmawh em emin a ute pahnih chu an sakawr chuan an tlan a, An hnunga um mek tu ramsa ṭihbai awm tak chu tlanchhiat san an tum a lo ni a, mahse Carvin-a chuan sakei bak nei chu a lo hmu mai lo va, a chhan chu a u te a hmuh avang chuan a hlim lutuk a, anmahni chauh chu a lo en char char a ni. Lal fapa Vincent-a chuan Carvin-a chu auvin sakei bak neiin a um thu chu a hrilh a, an rual chuan tlanchhe ve nghal turin a au zui bawk a. A ute au thawm a hriat rual rual chuan Carvin-a chuan sakei bak nei chu a hmu ve zui nghal a, hmanhmawh takin a inher a. A chak thei ang ber tlanin a ute pahnih chu a um ve ta a ni. Tichuan Lalfapa pathumte chu an sakawr hmang chuan chak takin an tlan zel a, Ramhnuai pilril takah an tlan lut a, sakei bak nei thawm an hriat chhung chu an ding ngam miah lo va, rei tak an tlan chhiat hnuin hmun him chu an thleng ve thei ta hlauh mai a ni. Amaherawh chu ramhnuaiah chuan kawng an bo ta tlat mai a, kal chhuah ngaihna an hre ta lo va, Carvin-a chuan a ute hnenah chuan, Kan bo a nih hmel hle mai, engtin nge kan tih tak ang? a ti a. Vincent-a chuan a lo chhang a, Helai hmunah hian kan la kal ngai miah lo va, khawi lam nge pan tur pawh ka hre bik lo va ni. Chuan Carvin, enga ti nge i lo kal ve a? a ti a. Carvin-a chuan a lo chhang a, Ka pa dam lo va, in pahnih hian hmuh cheu a duh a, hruai haw tur cheuhin ka lo kal a ni, tiin a chhang a. Vincent-a chuan, A nih chuan helai hmun atanga chhuahna tur hi kan zawn vat a ngai a nih chu, a lo ti a. Carvin-a chuan, Kei pawhin ka lo zawnpui ve ang che u, a lo ti ve vat a. A thusawi an hriat chuan a ute pahnih chuan an nuih zat hle a. Vincent-a chuan, Carvin, ramhnuai chanchin engmah hriat i neih ve loh kha. A reng thu ah, nang hi chu mi chhaw tak mai i ni si a. Min lo zui tawp mai rawh, kan veng him ang che, a ti a. Hubert-a chuan a lo sawi zawm ve nghal a, Ni e, a dik a ni. Keini ang mifing tak hi chuan kan bei hram hram thin a, nang hi chu kan tan phur rit mai i nih hi, a lo ti ve leh a. Carvin-a chuan, Ni lo, ka mawl bik miah lo a nia aw, tiin a ute hnenah chuan a sawi a. Mahse Lal fapa pahnihte chuan an nau thusawi chu an ngai pawimawh lovin hrehawm pawhin an lang lo va, a hmaah chuan an kal nghal a. A ute thusawi avang chuan Carvin-a chuan tangkaina nei lo riauin a inhria a, an hnungah chuan a zui ve nghal a. Lal ina an haw theihna turin kawng chu an zawng ho ta a ni. Kalkawngah chuan fanghmir bu lian leh sang tak chu an hmaah chuan an hmu thut mai a. Hubert-a chuan, A mak hle mai a, chutiang em em a fanghmir bu lian saw ka la hmu ngai lo reng reng. Va ti chhia ila, fanghmir ten engtin nge an tui an chawisawn dan kan en dawn ami niang? a ti a. Vincent-a chuan a lo chhang a, A tha ngawt ang chu, unaupa, a lo ti a. Carvin-a chuan an thusawi chu a lo hre ve vek a, fanghmir bu tih chhiat chu a duh dan a lo ni ve hauh lo mai a, venhim a duh ta a. A ute hnenah chuan, Khawngaihin kalsan mai mai teh u, in tih chhiat sak a nih chuan a dang tin thar leh nan thla tam a ngai dawn asin, tiin a hrilh a. Carvin-a thusawi an hriat chuan a ute pahnih chuan fanghmir bu chu tichhe lovin an kalsan ve ta zawk a. Tichuan, an pathum chuan an zin kawng chu an zawh leh ta a. Hun eng emaw chen an kal leh hnuin dil pakhat varak tam tak awmna chu an va thleng leh a. Vincent-a chuan varak sa chu ei a chak leh ta hle mai a. A naute hnenah chuan, Enteh u varak te khu an tam hle mai a. Ka ril a ṭamin khua lah chu a thim ṭep tawh bawk nen, varak te khum an ila, an sa kan hem hmin dawn nia, a ti a. Hubert-a chuan, Kei pawh ka ril a ṭam khawp mai, a lo ti a. Carvin-a ve thung chuan varak te chu a lo khawngaih leh ta hle mai a. A ute hnenah chuan, Khawngaihin ei lo hram rawh u, in ril a ṭam viau chuan ka chhangpai hi in ei mai dawn nia, a ti a. A chhang neih chhun chu ei phal lovin Varakte nunna chhanhim nan chuan a ute chu a pe ta a ni. Chumi vang chuan Hubert-a leh Vincent-a chuan Varakte chu an ti hlum ta lo va. Tichuan an kal leh ta zel a, a tawpah chuan thingkung lian em em awmna chu an zuk thleng a. Thing zarah chuan khuaibu lian em em mai, khawizu tam tak awmna chu a lo awm a. Chu thil chu an han en vang vang a, an it leh ta hle mai a. Vincent-a chuan, Khi khuaibu-ah khian khawizu tam tak a awm a nih khi mawle, la thla ila. Khawizu chu la inchhang thawpah han tat ila a tui ngawt ang, a ti a. Hubert-a chuan a lo thlawp tha leh pek hle a, Aw le, a tha ngawt ang, khuaibu halna turin hnah ro te kan zawng ange, a lo ti a. A vawi thumna atan Carvin-a chuan a ute chu lo khap lehin khuaibu chu tichhe lo turin a ngen a, chu chu Vincent-a chuan a ning ta hle mai a. Engati nge kan thil tum apiang te ti lo tura min lo khap ziah mai le? Nang hi chu i mawl mai bakah Hmeichhe rilru ang chauh i lo pu bawk a nih hi, a ti a. Hubert-a chu a va melh a, an pahnih chuan Carvin-a chu an nuih zat leh ta hle mai a. Tichuan an kalsan ta a. Chumi vang chuan Carvin-a chu a rilru hnualin a lungngai hle a. Mahse a ngawi reng a, a ute pahnih chu a um zui ve leh ta a ni. Tichuan unau pathumte chu an hawna tur kawng zawngin an kal zel a. Hun rei tak hnuah pawh kawng chu an la hmuh loh avangin an lungngai tawh hle a, mahse an beidawn hle tawh hnuah chuan lal in lian tak mai Patek hringin a bawm khah luk chu an va hmu ta thut mai a ni. An thil hmuh chuan Carvin-a te unau chu a ti phur hle a. Hlim takin chu lal in chu an pan a, amaherawh chu a chhungah chuan tumah reng reng an lo awm lo va. A lan dan chuan lal in rauhsan a nih hmel hle a ni. Mahse lal fapa te chuan lal in chu enkual vel hrim hrim an duh a, hall zau takah chuan lutin pindan hrang hrang chu an kal tlang a, a tawpah chuan pindan pakhat inkalh chu an va hmu a. Chu kawngka ah chuan chahbi bawr a lo inkhai a, chu pindan chu kal pelin an kal zel a. Lal in hnung lam an va thlen chuan hall kalna kawng tawpah chuan pindan pakhat a kawngka inkalh chu an va hmu leh a, chu kawngka chu a hniamin a danglam bik hle a, pindan chhung lam enna turin kawngka ah chuan awng a awm bawk a ni. Lal fapa pathum te chu pindan bulah chuan an ding thap a, a chhung chu en chian a chak em avangin Hubert-a chuan kawngka chu a va pan hnai a, a awng atang chuan a bih ta a. Putar sam ṭuak vek tawh dawhkan bula thu chu a va hmu ta a ni. Lal fapa Hubert-a chuan putar chu a au va, I ṭha em ka pu? a han ti a. Putar chuan a lo chhang miah lo va. Hubert-a chuan a han ko nawn leh a, Min hre thei em ka pu? a han ti leh a. Mahse putar chuan a melh ngai melhin an biakna chu hrehawm pawhin a lang lo va. Chu chu Vincent-a dawh theihna in a tlin ta lo va, kawngka bulah chuan kalin awng atang chuan a han bih ve a, Min lo ngaithla teh ka pu, hmun hla tak atanga lo kal mikhual kan ni a, kawng kan paw va, hawna tur kawng min kawh hmuh kan ngai a ni, tiin ring takin a sawi a. Hemi tum hi chuan putar chuan Vincent-a tawng chu a lo hre ve ta a, a tho va, kawngka chu hawngin a lo kal chhuak a, chu chuan Lal fapa pathumte chu a ti hlim hle a. An inpanna tur kawng chu an lo zawt leh nghal a, Carvin-a chuan, Ni rei lo te kal ta tang khan he ram hnuaiah hian kawng kan bo va, tun thleng pawhin hawna tur kawng kan la hre thei lo a ni. Khawngaihin helai hmun atanga chhuahna tur hi min kawh hmuh thei em? tiin putar hnenah chuan a zawt a. Lal fapa pathumte chuan beisei hmel takin en reng mah se, Putar te takte chuan engmah a sawi lo va, ngawi rengin Lal fapa pathumte chu a kalpui zel a. Chumi vang chuan an unau thum chuan an rilru a buai hle a, mahse tih theih dang an neih chuan loh avangin putar chu an zui ve tawp mai a ni. Mahse an beisei loh takin putar chuan chaw tui tak tak awmna dawhkan bulah chuan a hruai a, rei tak kawng an bo tawh avanga thil ei mumal lova ni eng emaw zat an awm tawh avangin An pathum chuan an ril a ṭam tawh hle a, dawhkana chaw chu tui ti takin an bar mial mial mai a ni. Zanriah an eikham hnu chuan an pindan tur ṭheuhvah putarte takte chuan a hruai hlawm a. A tuk zingah chuan putarte chu Vincent-a pindanah kalin a kutin a hui a, khawiah emaw kalpui a duh niin a lang a. Vincent-a chuan a lo zui ve mai a, Lal in hnung lama lungpui lian tak awmnaah chuan Putar chuan a kalpui ta a, lungpuia thu inziak chu a hmuh chuan Lal fapa Vincent-a chu mak tiin a meng phawk nasa hle a. Tihian a lo inziak a, Lal in pumpui chhanchhuahna turin thil pathum tih ngei ngei ngai a awm a, a hmasa berah chuan ramhnuaia patek hnuaiah Lunghlu sangkhat Lalfanuta chu a awm a, a vai chuan ni chhuah hmain i chhar zo vek tur a ni. I chhar kim vek lo a nih chuan lung milimah i chang ang, pakhat te pawh i chhar hmaih tur a ni lo, tiin a lo inziak a. A chhiar zawh hnu chuan Lalfapa Vincent-a chu a phur hle a, Thil awlsam tak a nih hi, he lal in hi ka chhan chhuak thei ngei ngei ang, a ti a. Tichuan lunghlu zawng tur chuan ramhnuaiah chuan a kal ta a ni. Amah erawh chu nilengah a chhar hnu pawhin lunghlu za a chhar thei chauh mai a, ni lah chu a tla lek lek tawh mai si a, Vincent-a chu a mang ang tan ta hle mai a, ni tlak hma a lunghlu a chhar kim hman loh avang chuan lung milimah a chang ta a ni. A tuk zingah chuan putar te takte chuan Hubert-a chu a hruai chhuak ve leh a, Lunghlu chhar tur chuan a kal ve leh ta a, ani pawh chu a u aiin a lo ropui bik vak chuang lo va, ni tlak hmain lunghlu zahnih a chhar ve leh hram chauh a, chuvangin ani pawh chu lung milimah a chang ve leh ta a ni. Chumi tukah chuan a tawp ber atan Carvin-a hun chu a lo thleng ve ta a, Ramhnuaia patek bulah chuan dingin lunghlu sangkhat a hmuh vek theih dan tur chu a han ngaihtuah vang vang a. Ni khat chhung lekin engtin nge lunghlu sangkhat lai chu ka chhar zawh hman ang le? tiin amah chuan a phun mawlh mawlh a. Chumi lai tak chuan Fanghmir Lalnu a bulah chuan a lo kal thut mai a. Carvin-a chu a bia a, Hei tlangval ngil nei, lunghlu sangkhat ni khat chhunga i zawn hmuh theih nan chuan kan pui ang che, tiin a hrilh a. Amah betu aw a hriat chuan Carvin-a chuan mak a tiin a hrilhhai hle a. Tunge nih hriat tumin a han hawi kual vel a, tichuan Fanghmir Lalnu a ke bula lo awm chu a zuk hmu ta a ni. Fanghmir Lalnu chuan a sawi zawm leh a, A hma khan min chhan him tawh a, chuvangin tunah hian rulh let ve che kan duh a ni, a ti leh ta a. Carvin-a chuan mak a tiin sawi mai tur pawh a hre lo va. Mahse Fanghmir Lalnu chuan Fanghmir dang zawng zawng te chu a ko va. An vai chuan an Lalnu thupek chu zawmin an lo kal khawm nghal a. Reilo te chhungin lunghlu sangkhat chu zawng hmuhin an chhar zo ta vek mai a. Hmun khata an han dah khawm chuan a intiang vum thur mai a ni. Tichuan an zawh fel hnu chuan Fanghmir Lalnu chuan Lalfapa Carvin-a chu a be leh a. Tunah chuan kha dil-ah khan va kal la. Dil mawngah chuan Lal fanu pindan hawnna tur chahbi i zawng dawn nia, mahse fimkhur viau vang che aw. Chahbi chu i zawng hmu thei lo a nih chuan lung milimah i chang dawn a ni, tiin a hrilh a. A pahnihna atana tih tur chu Lal fanu pindan hawnna tur chahbi dil mawnga tla lak chhuah chu a ni leh ta a. Chu thil ti tur chuan Carvin-a chu a kal chhuak a, dil kam a va thlen chuan a hma a a lo chhan chhuah tawh varak rual te kha a lam panin an lo kal a. Carvin-a chu an bia a, Hei tlangval ngil nei, min chhan him avang khan kan lawm em a, tanpui ve che kan duh a ni. Dil mawnga chahbi chu kan lak chhuah sak ang che, an lo ti ve leh a. Chu thu chu an sawi zawh rual rualin Carvin atana chahbi zawng tur chuan an vai chuan lui mawng lam panin an hleuh lut ta a. Vanneih thlak takin an zinga pakhat chuan chahbi chu zawng hmuhin Lalfapa Carvin-a chu a pe a. Kha le chahbi chu, hei hian Lalfanu pindan chu va hawng ang che. Mahse fimkhur hle rawh aw, he thil hi i paltlang lo anih chuan lung milimah i chang dawn a ni, tiin a hrilh a. Lalfapa Carvin-a chuan lawm takin chahbi chu a lo la a, Lalfanu pindan lam chu a pan nghal a. A chahbi ken chuan pindan kawngka chu a han hawng a. Pindan chhunga a va luh chuan Lal fanu pathum lungmilima chang tawh te chu a va hmu ta a ni. Lal in chhan chhuak tura tih tur pathumna leh a hnuhnung ber ni bawk chu Lal fanu pathum zingah chuan tunge a naupang ber tih hriat tur a ni a. Lal fanu pathum chu an hmelthain an lang naupang tlang hle a, chuvangin Carvin atan chuan a naupang ber hriat hran chu a harsa hle dawn a ni. Lungpuia a inziah dan chuan Lal fanu pathumte chu lung milima an chan hmain an mut dawnah thil thlum an ei theuh va. A upa ber chuan chi thlum mum a ei a, a milai chuan strawberry tui a in a, a naupang ber chuan khawizu fian tein a ei ve thung a ni. Milim pathum zingah chuan a tu ber chuan nge khawizu chu ei tih Carvin-a chuan a hriat a ngai a, a han en ngial pawhin a awm ang tur tak ngial pawh a hre thei lo va. Chuvangin a rilru a buai em em a, Lal fanu pathumte zingah hian a tu ber hi nge khawizu eitu chu ni ang aw tiin a ngaihtuah rauh rauh va. Chutia a lo inngaihtuah buai viau lai chuan Khuai Lalnu a lo kal a, Carvin-a chu a bia a, Tlangval ngil nei tak i nih avangin min chhan him a, chuvangin rulh let ve che kan duh a ni. Lal fanu pathum zinga khawizu eitu ber chu kan zawn chhuahpui ang che, a ti ta a. Chu thu chu a sawi zawh rual rualin amah leh khuai dang pahnihte chu Lal fanu pathumte lamah chuan an thlawk phei nghal a, an hmui chu an han hnim den den a. A tawpah chuan milim tawp berah chuan an tawp ta chat mai a, chu chu Carvin-a chuan a lo hrethiam nghal a. Lal fanu naupang ber bulah chuan kalin a kut chu a han vawn sak a, chu veleh chuan thil mak a lo thleng a, Lal inchhung leh thil engkim chu a pangngai angin a lo awm leh ta vek a. Milim a chang zawng zawng te pawh chu an nihna pangngai mihringah an lo chang leh ta vek a ni. Chumi hnu chuan Lal fanu naupang ber chu Lal fapa Carvin-a bulah chuan kalin a kutah chuan a chelh sak a, Min chhan chhuak tui ni a, chuvangin i ta ka ni tawh e, tiin nui sang chungin a sawi a. Tichuan an chhia avanga milim a chang ta zawng zawng te chu mihringah an lo chang leh ta vek a. An vai chuan an hlim tlang em em a, an lawmthu an inhrilh mawlh mawlh hlawm a. Lal fanu pathum te pawhin Lal fapa te chu hlim takin an titi pui a. Rei lo te chauh la inhre mah se, an vai chuan an innel tlang hle a. Tichuan hun eng emaw chen an inkawm hlim hnu chuan an pa damlo enkawl an ngaih avangin Lal fapa te chu an ram lam panin an kir leh ta a ni. Chumi hnu rei vak lovah chuan Lal fapa naupang ber Carvin-a chu Lal fanu naupang ber chu nupuia sawm turin an ramah chuan a kal leh ta a. Lal fanu chuan a sawmna chu lo pawmin ropui takin Lal inah chuan an innei ta a ni. Lal fapa upa zawk pahnihte chuan thil tam tak la hriat lo leh zir tur tam tak an la nei tih an hria a. Chuvangin, thil thar hmuh chhuah belh zel tumin an zin chhuak leh ta a, an pa, Lal a boral hnu chuan Lal fapa Carvin-a chuan Lal nihna ro chunin an Lal ramah chuan ro a rel ta a. Lal ngilnei leh hmangaihna ngah taka rorelna hnuaiah chuan an Lal ram pumpuia mipuite chu hlim tak leh ral muang takin an awm ta zel a ni, a tawp ta.